Marka ziak bung khatna. Pathian Fapa Isua Krista chanchin tha thlen tan tirhna chu Zawlnei Isaia lehkhabuah ngai teh ka tirhkoh i hmaah ka tir a, ani chuan i kawng a siam ang. Thlalera mi aurawl chuan Lalpa lamlian sial ula, a kawng te tingil rawh u, a ti, tia ziak ang khan. Johana thlalera baptistu kha thil tihsual ngaihdam nan simna baptisma thu hrilhin a lo chhuak a. Tin, Judai rama mi zawng zawng leh Jerusalem khua mi zawng zawng te an chhuak a, a hnen lamah an kal a, an sualte thupha chawiin Jordan luiah chuan a hnenah baptisma an chang ta hlawm a. Tin, Johana chu sangawng sei hmul puanin a inthuam a, a kawng chu savun kawng hrenin a hreng a, a chaw chu khaukhuap leh ramkhawizu a ni. Tin, Ka hnungah keimah ai ropui zawk a lo kal mek a ni. Kuna a pheikhawk hrui phel tlak pawh ka ni lo ve. Kei zawng in tuin ka baptis thin cheu a, ani erawh chuan Thlarau Thianghlimin a baptis ang che u, tiin a hrilh a. Tin, chung niah te chuan heti hi a lo ni a. Isua chu Galili rama Nazareth khua atangin a lo kal a, Jordan luiah chuan Johana hnenah baptisma a chang ta a. Chu ve leh tui ata a chhuahin van inhawnga thlarau thu ro anga chung a lo chhuk a hmu a, tin, Nang ka fapa duh tak i ni a, i chungah ka lawm em em a ni, tiin van atangin aw a lo chhuak a. Tin thlarau chuan ani chu thlalerah a tir chhuak ta nghal a. Tichuan, Setana thlem chungin thlalerah chuan ni 40 a awm a. Ramsa zingah te a awm a, vantirhkoh te chuan a rawng an bawl sak a. Tin, Johana an man hnuin Isua chu Pathian chanchin tha hrilhin Galili ramah a lo kal a. Hun chu a lo thleng ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta, Simula chanchin tha hi ring rawh u, a ti zel a. Tin, Galili dil kam chu a hrut laiin Simona leh Simona unau Andria chu dilah chuan len dengin a hmu a, sangha mantu an ni reng a. Tin, Isua'n an hnenah, Mi zui rawh u, tichuan mihring mantuah ka siam ang che u, a ti a. Tin, lente chu kalsanin an zui ta nghal a. Tin, thui lo te a kalin Zebedaia fapa Jakoba leh a unau Johana chu a hmu a, chu mite chu len siam thain lawngah bawk an awm a. Tin, ani chuan anni chu a ko ta nghal a. Tichuan an pa Zebedaia chu inhlawhfa an rawihte hnenah chuan lawngah an kalsan a, an zui ta a. Tin, Kapernaum khuaah an va lut a, tin chawlhniah chuan inkhawmna inah a lut a. A zirtir ta nghal a. A thu zirtir chu mak an ti hle a, lehkha ziaktute ang lova thuneihna nei awm taka anmahni a zirtir avangin. Tin, an inkhawmna inah chuan ramhuai bawlhhlawh pai mi pakhat a lo awm a. Ani chu, Nazareth Isu, keini leh nang enge kan inzawlna awm? Min ti boral turin i lo kal em ni? Nang ka hria che, Pathian mi thianghlim i ni e, tiin a au chhuak ta nghal a. Tin Isuan a hau a, Ngawi la chhunga ta lo chhuak rawh, a ti a. Tin ramhuai bawlhhlawh chu amah sawisa ring tak auin a chhunga ta lo chhuak ta a. Tin an zaiin mak an ti em em a, chutichuan, Hei hi enge ni le? Zirtirna thar a nih hi le? Ramhuai bawlhhlawh te pawh thunei takin thu a pe a, a thu an awih zel hi le, tiin an inhnial a. Tin, Galili ram vel zawng zawng a ram tinah a chanchin chu a thang ta nghal a. Tin, inkhawmna in ata chu an chhuahin Jakoba leh Johana nen Simona leh Andreinah chuan an lut ta nghal a. Tin, Simona nupuia nu chu khawsikin a na a, a lo mu a. Tichuan, a chanchin chu Isua an hrilh ta nghal a. Tin, ani chuan a kut a va chelh a, a kai tho ta a. Tichuan, a khawsik chu a reh a, an rawng a bawlsak ta a. Tin, tlai lamah ni a tlak hnu chuan damlo zawng zawng leh ramhuai man te a hnenah an rawn hruai a. A khua in kawngkhar bulah chuan an lo awm khawm ta mup a. Tin mi tam tak nat tin reng a nate chu ti dam a, ramhuai tam tak a hnawt chhuak bawk a. Ramhuaite chuan amah chu an hriat avangin an tawng a phal lo. Tin zingah khawvar hma daihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. Tin, Simona leh a thiante chuan an va zawng a. Tin, ani chu an va hmuh chuan a hnenah, Mi zawng zawngin an zawng che sin le, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Heng lai vela khaw dangah te hian i kal ang u. Chungah te pawh chuan thu ka hrilh theihna turin chu chu ka lo kal chhan a ni si a, a ti a. Tichuan, thuhrila ramhuai te hnawt chhuak zelin Galili ram zawng zawnga an inkhawmna inah te a lut zel a. Tin a hnenah phar a lo kal a, I duh chuan mi ti thianghlim thei e, tiin a hmaah ṭhingṭhin a nge chiam a. Tin ani chuan a lo khawngaih em em a, a han ban a, a dek a. Ka duh e, lo thianghlim tawh ang che, a ti a. Tichuan chawp leh chilhin a phar chu a lo reh ta nghal a, a lo thianghlim ta a. Tin Isua chuan, Tu mah hnenah engmah sawi lo turin fimkhur ang che. Amaherawh chu, puithiam hnenah va inentir la, i inthen nan Mosian thil a ruat te kha hlan rawh, an hriatfiahna turin a ti tlat a, a kaltir ta nghal a. Nimahsela ni chu a chhuak a, chu mi chanchin chu nasa taka tlangau pawhin a puang darh ta a. Chutichuan Isua chu a langin khuaah a lut thei ta lo va, thlaler hmunah te a awm ta zawk a. Tin hmun tin ata a hnenah an lo kal thin a. Bung hnihna, Tin ni engemaw zat hnuah Kapernaum khua a a luh lehin inah chuan a awm tih thu a lo thang ta a. Tichuan, kawngka bulah pawh awmna reng awm lo khawp hialin mi tam tak an lo awmkhawm ta a. Tin, an hnenah thu a hril ta a. Tinzing pakhat, mi paliin a zawn a hnenah an rawn hruai a. Tin mipui avanga a kiang hnaia an lo kal theih loh avangin a awmna in chung chu an hriat a. Tin, an reh pawh zawhin A awng phah chu a chunga mi zeng mu chawp chuan an zuk thlak a. Tichuan Isua'n an rin zia chu lo hmuhin zeng hnenah chuan, Ka fa, i sualte ngaihdam a ni tawh e, a ti a. Tin lehkha ziaktu thenkhat te chu chutah chuan an thu a, He mi hi enga tinge hetiang thu hi sawi ni? Pathian a sawi chhe a nih hi. Mi pakhat Pathian chauh lo chuan tun nge sualte ngaidam thei ni? tiin an thinlungin an ngaihtuah a. Tin Isua'n an rilruin chutiangin an ngaihtuah tih a rilruin a lo hre ta nghal a, an hnenah, Chung thu chu engati nge in thinlung a in ngaihtuah ni? Zeng hnenah hian, I sualte ngaihdam a ni tawh, tih leh, Tho lai awng phah la la keiin kal tawh rawh, tih hi a enge sawi awl zawk? Eng pawh ni sela, khawvelah Mihring fapa in sual ngaihdam theihna a nei tih in hriat nan Zeng hnenah chuan, Tho la, i awng phah la la, inah kal rawh ka ti a che, a ti a. Tichuan ani chu a tho va, a awng phah chu a la ta nghal a, an za hmuhah chuan a kal chhuak ta a. Chutichuan an zain mak an ti hle a, Hetiang reng reng hi kan la hmu ngai lo, tiin Pathian an fak ta a. Tin a chhuak leh a, dil kamah chuan a kal ta a. Tin mipui zawng zawng chu a hnenah an va kal a, a lo zirtir ta a. Tin a kal pahin Levia, Alfaia fapa chu chhiah chawina hmun a thu a hmu a, a hnenah, Mi rawn zui rawh, a ti a. Tin a tho va, a zui ta a. Tin heti hi ni a, Isua chuan Levia inah chuan chaw a kil a. Chhiahkhawntute leh misual tam takin Isua leh a zirtirte chu an kilpui hlawm a, an tam hle si a, amah chu an zui ve bawk thin a. Tin, Farisaite zinga lehkhaziaktute chuan Isua'n misual leh chhiahkhawntute a kilpui an hmuhin a zirtirte hnenah chuan, Engtizia nge chhiahkhawntute leh misualte hnenah a e a in le? An ti a. Tin Isua'n chu chu a lo hria a, an hnenah chuan, Mi chakte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte zawk lam tura lo kal ka ni, a ti a. Tin, Johana zirtirte leh Farisaite chuan chaw an nghei a, tin, mi an lo kal a. Isua hnenah chuan, Engati nge Johana zirtirte leh Farisai zirtirten chu an nghei thin a, I zirtirte lemin an nghei ve thin lo, an ti a. Isuan an hnenah, Mo hruaitute hnenah a pasal tur chu awm chhung zawng, mo hruaitute chuan chaw an nghei thei em ni? A pasal tur chu an hnenah awm chhung zawng an nghei thei lo vang. Nimahsela, a pasal tur chu an hnen ata hruai bo ni te a la thleng ang a, chumi ni ah erawh chuan an la nghei ang. Tu man puan hlui, puanna thlak mar lo, themin an bel ngai lo. Bel ang sela, a bel phuina tur chuan a kai ṭet zawk ang a, a thar chuan a hlui chu a kai ṭet ang a, a lo thler nasa lehzual ang. Tintu man uain thar savun uain peng thluiah te an thun ngai lo. Thun ang sela uain chuan savun peng te chu a tawn puak ang a, uain leh savun peng te chu a boral ve ve ang. Uain thar chu savun uain peng tharah te an thun zawk thin a ni, a ti a. Tin, heti hi a ni a, Isua chu chawlhniah chuan buh hmunah te a kal tlang a. Tin, a zirtirte chuan an kal pahin buh vuite chu an thliak a. Tin, Farisaite chuan a hnenah, Ente, engatinge chawlhnia tih thiang lo chuan tih ni? an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Davida leh a thiante an tlak chham a, an rilṭam laia a thil tih kha inchhiar lovem ni? Khatia Abiathar a puithiam lal ber a nih laia Pathian ina a luh a, Puithiamte chauh lo chuan ei thian loh chhang dah chu a ei a, a thiante hnena pek ve thu kha a ti a. Tin amah vekin an hnenah chuan, Chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Chuti chuan mihring fapa hi chawlhni chungah lam pawh hian lal a ni, a ti a. Bung thumna. Tin, inkhawmna inah chuan a lut leh a, chutah chuan mi pakhat kut zeng a lo awm a. Tin, amah an hek theih nan chawlhniah a tihdam dawn leh dawn loh an mitmei a. Tin, anin kut zeng hnenah chuan, Lo ding chhuak rawh, a ti a. Tin, an hnenah chuan, Chawlhniah hian tih that nge thiang tih chhiat? Chhandam nge thiang tih hlum? tiin a zawt a. Nimahsela an ngawi ta reng a. Tin, an thinlung sak chu pawi ti em emin thin ur chunga anmahni a en vel hnuin chu mi hnenah chuan, I kut phar rawh, a ti a. Tin, a han phar chhuak a, a kut chu a dam ta a. Tin, Farisaite chu an chhuak a, amah an tihhlum theih dan tur ngaihtuahin Heroda Paula mite nen chuan an inrawn ta nghal a. Tin, Isua chu a zirtirte nen dil lamah chuan an kal bo va. Tin, Galili ram atangin mipui tam takin an zui ta a. Tin, a thil tih ropui zia chu an hriatin Judai ram atang te, Jerusalem khua atang te, Idumai ram atang te, Jordan ral atang te, Tura leh Sidon khawvel atang tein mipui tam tak a hnenah an lo kal ve a. Tin, mipui avang chuan a tan lawngleng lo ruat sak turin a zirtir te a hrilh a. Chuti lo chuan mi nek huai huai dah ange, a ti a. Mi tam tak a ti dam tawh si a. Chuti chuan na nei apiangin amah an deh theihna turin an bawh huai huai a. Ramhuai bawlhhlawh te pawhin amah chu an hmuh apiangin a hmaah bawk khupin, Nang Pathian fapa chu i ni, tiin an au thin a. Tin ani chuan a chanchin chu puan loh tur an hnenah a ti tlat zel a. Tin tlangah chuan a han kal a, amahin a duh zawng apiang te chu a ko va. Tin anni chu a hnenah an han kal a. Tin a hnenah an awm theih nan leh thuhril tur leh ramhuaite hnawh chhuahna thu nei tura a tirh chhuah theih nan 12 a ruat a. Chungte chu Simona, Petera a vuah te, Zebedaia fapa Jakoba leh Jakoba unau Johana te, chu mite chu Boanergia a vuah a, chu chu khawpui ri fate tihna a ni. Andria te, Filipa te, Bartholomaia te, Mathaia te, Thoma te, Alfaia fapa Jakoba te, Thadaia te, Kanaana mi Simona te, A mantirtu Juda Iskariota te an ni. Tin, inah a va lut a, tin mipui chu no kal khawm leh a. Chutichuan chhang tak ngial pawh an ei thei ta lo va, tin a chhungte chuan chu chu an hriatin a a a nih chu le tiin amah man tumin an thawk a. Tin Jerusalem khua atanga lehkha ziaktute lo chhuk chuan Belzebula a zawl a nih hi an ti a. Ramhuai lal avangin a lawm ramhuaite a hnawh chhuah thin ni an ti bawk a. Tin Isua chuan lehkha ziaktute chu a kova tehkhin thuin an hnenah, Setanan Setana vek engtin nge a hnawh chhuah thei? Ram pawh mahni a indo chuan chu mi ram chu ding chhuak thei lo vang. Chhungkhat pawh mahni an indo chuan chu mite chhung chu an ding chhuak thei lo vang. Setana pawh mahni indova a inkhin si chuan a ding chhuak thei lo vang a, a boral mai zawk ang. Tuman mi chakin a lutin a sum chu an laksak thei thin lo. Mi chak chu an phuar hmasak zet lo chuan. Chumi hnuai erawh chuan a in chu an ram sak mai ang. Ti tak meuhin ka hrilh a che u, mihring fate in sualna zawng zawngah leh Pathian an sawichhiatna kawng engah pawh an sawichhiatnaah te chuan ngaihdam an ni ang. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawichhe erawh chuan eng tikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang, a ti a. Ramhuai bawlhhlawh a zawl a ni an ti avang khan chu chu a sawi a ni. Tin a nu leh a unaute chu an lo kal a, pawnah an ding a, amah kovah mi an tir a. Tin a velah chuan mipui an lo thu hlawm a, tin a hnenah chuan, Ngaiteh pawnah sawn i nu leh i unauten an zawng che, an ti a. Tin a ni chuan an hnenah, Ka nu leh ka unaute chu tute nge ni? tiin a chhang a. Tin a kiang vela thute chu a han en vel a, Ente u, ka nu leh ka unaute hi tu pawh Pathian duhzawng tia piang chu, chu mi te ngei chu ka unaute, ka farnute, ka nute an ni asin, a ti a. Bung lina tin dil kamah chuan a zirtir leh ta a, tin mipui tam tak mai a hnenah an rawn inkhawm a. Chutichuan dilah chuan lawngah a chuang a, a thu a, mipui ho zawng zawng chu dil kama khawmualah chuan an awm a. Tin tehkhin thuin thu tam tak a zirtir a, a zirtirnaah chuan an hnenah, Ngaithla ula en teh u, Buh chi thehtu buh chi theihin a feh a, tin heti hi a lo ni a, a theh laiin a then kalkawng dungah a tla a, sava ten an rawn tlan zo ta a. Tin a then pial tlep chung lei pan hmunah a tla a, lei a chhah loh avangin a to ta nghal a. Nimahsela, ni a lo tlang san deuhin em vuahin a lo awm a, zung a neih loh avangin a rawp ta mai a. Tin a then hnim hling nei zingah a tla a, hnim chu a lo to sang a, a dip ral ta a, rah reng reng a rah ta lo va. Tin a then lei tha a tla a, a to va, a thang lian a, a rah ta a, 30 te, 60 te, za tein a pung ta hlawm a, a ti a. Tin amah vekin, Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se, a ti a. Tin, fianriala a awm laiin 12 te leh a ṭhuihruai dangte chuan tehkhin thute chu an zawt fiah a. Tin, ani chuan an hnenah, Pathian ram thuruk chu nangni hriat zawng phal a ni a, pawna mite tan erawh chuan engkim tehkhin thu a ti a ni. Chutichuan, hmuh zawng an hmu thei na a, hriat erawh chu an hriat thei lohna tur leh beng zawngin an hre thei na a, a ngaihna erawh chu an hriat thei lohna turin. Chutilo chuan an hawi kir leh anga ngaihdam an lo ni hlauh dah nge, a ti a. Tin amah vekin an hnenah chuan, He tehkhin thu hi in hre thei lo maw? Chuti a nih chuan engtin nge tehkhin thu dang zawng zawngte chu in hriat hlei ang? Buh chi thehtu chuan thu chu a theh a ni. Tin kawng dunga thu thehna te chu heng hi an ni. Thu an hriat ve leh Setana chuan an rilrua thu theh chu a laksak nghal thin. Tin chutiang bawkin pialtlep chunga theh chu heng hi an ni. Thu an hriat ve leh lawm taka pawm nghal te hi. Nimahsela, anmahniah chuan zung reng an nei lo va, reilote chauh an awm a, Chumi hnuah chuan thu avanga hrehawmna emaw, tih duh dahna emaw a lo awm ve leh an tlu nghal mai thin. Tin, midangte chu hnim hling nei zinga theh chu an ni a, chungte chuan thu chu an hre tawh a, nimahsela khawvel lungkhamna te, hausakna bumna te, Thil dang châkna te chu a lo luhin thu chu a dîp a, rah lovin a lo awm ṭhîn. Tin, lei ṭha theh chu heng hi an ni, Thu chu hria a, pawm a, a leh 30 te, a leh 60 te, a leh za te a rah te hi an ni, a ti a. Tin, amah vekin an hnenah chuan, Khawnvar chu a dahna a dah lo va, hrai hnuaiah emaw, khum hnuai emaw dah turin an rawn la ngai em ni? Puan loh tura zep engmah a awm lo va, lang lo tura thu ruk engmah a awm hek lo. Tu pawhin hriatna tura beng an neih chuan hre rawh se, a ti a. Tin amah vekin an hnenah chuan, In ngaihthlak chu eng nge a nih fimkhur rawh u, in tehna ngai bawkin an teh sak ang cheu a, an pe tam zawk mah ang che u. Tu pawh a nei chu an pek belh chhang a, tu pawh a nei lo chu a neih chhun pawh an laksak ang, a ti a. Tin amah vekin, Pathian ram chu hetiang hi a ni, mi in leiah hian chi theh sela, zanah muhilin chhunah tho thin sela, chi chu a zia hriat lovin lo tiakin lo thang sela, chutiang chu a ni. Lei hian amah in rah a rawn chhuah thin. A tir berah a kung, chumi hnuah chuan a vui. Tin, chumi hnu lehah a vuiah chuan buhfang pum chu. Nimahsela, rah chu a lo hmin hunin buh lak a lo hun tak avangin favah chu a phawrh nghal thin, a ti a. Tin, amah vekin, Pathian ram chu engtin nge kan tehkhin ang? A nih loh leh eng tehkhin thuin nge kan tehkhin ang? An ṭam chi fang khat leia an theihin leia chi zawng zawng aiin te ber mah sela, a theh hnuah erawh chuan a lo ṭiak a, thlai zawng zawng aiin a lo lian ta zawk a, zar lian tak tak te a lo nei a. Chutichuan chungleng sava te chu a bukah chuan an riak thei ṭhin, chutiang chu a ni, a ti a. Tin, chutiang tehkhin thu tam tak chuan an hriat theih tawk tawkin thu chu an hnenah a sawi ṭhin a. Nimahsela, tehkhin thu lovin an hnenah thu a sawi ngai lo. A zirtirte hnenah erawh chuan fianrialah engkim a hrilhfiah thin a ni. Tin, chumi ni vekah chuan khua lo tlai lamin ani chuan an hnenah, Ral lehlamah sawn i kai ang u, a ti a. Tichuan, mipuite chu kalsanin amah chu a awm pangngai ang chuan lawngah chuan an kalpui ta nghal a, lawng dangte pawh a hnenah a awm a. Tin, thlipui nasa tak a lo tleh a, tui phone te chu lawngah chuan a phone lut hlawp hlawp a, chutichuan lawng chu a lo khat dawn ta mai a. Tin, ani chu lukham chu khama muhilin lawng mei lamah chuan a awm a. Tin an kai tho va, a hnenah chuan, Zirtirtu, kan boral hi pawi ti lovem ni? an ti a. Tin ani chu a lo harh a, thli chu a hau a, dil hnenah pawh chuan, Ngawi la awm hle hle rawh, a ti a. Tin thli chu a bang a, a lo reh ta thuap mai a. Tin, ani chuan an hnenah, Engati nge chuti em a inhlauh ni le? Rinna reng in la nei lo ni maw? a ti a. Tin, hlauhna menin an hlau ta lo va. He mi hi tunge ni le? Thli leh dil lam pawhin a thu an awih hi an ti hlawm a. Bungngana, tin, dil ral, Gerasin mite ram chu an lo thleng a. Tin lawng ata chhuah hnu chuan mi pakhat ramhuai bawlhhlawh pai, thlan atanga lo chhuakin a rawn tawk ta nghal a. Chu mi chuan thlanah te chuan awmna a nei thin a, tu mah inkhaidiat pawhin an phuar thei tawh lo va. Kawlte leh khaidiat te pawhin an phuar fo tawh si a. Nimahsela, khaidiat te chu a pawt chat a, kawlte pawh chu a tisawm thin a, tu mahin an ti dawl zo hek lo. A chhuna zanin thlanah te leh tlangah te chuan a au a au thin a, lung te pawhin a inzai fo thin. Tin, hla tak atangin Isua chu a hmuh ve leh a tlan a, chibai a va buk a, tin aw ring taka auin, Isu, Pathian chungnung ber a fapa, kei leh nang enge kan inzawlna awm? Mi nghaisa lul lo turin Pathian hmingin ka ngen chiam a che, a ti a. Isua chuan a hnenah, Nang, ramhuai bawlhhlawh pa, mihring chhung ata hi chhuak rawh, a lo ti tawh si a. Tin ani chuan, I hming enge ni? tiin a zawt a. Tin anin a hnenah, Ka hming chu nuaia a ni, tam tak kan ni si a, a ti a. Tin, chumi ram ata chu anmahni tir chhuak lo turin Isua hnenah a ngen ta chiam a. Tin, chuta tlang pangah chuan vawk rual tam tak an tla a, tin ramhuai bawlhhlawh te chuan, Vawk kaw chhungah te sawn min luh tir rawh, anmahnia kan luh theih nan, tiin a hnenah an ngen a. Tin ani chuan thu a pe a, tichuan ramhuai bawlhhlawh te chu an chhuak a, vawk kaw chhungah te chuan an lut a. Tichuan vawk rual chu 2000 lai an ni a, khamah an tlan chhuk chiam a, dilah an tlan lut ta a. Tin dilah chuan tui hakin an thi ta a. Tin a vultute chuan tlan a, khuaah leh lovah te chuan an sawi a. Tin, enge lo ni ta tia en turin an lo kal hlawm a. Tin Isua hnen an lo thleng a, ramhuai man, nuaia mana kha puan sina rilru pangai pu a thu an rawn hmu a, tichuan an hlau ta a. Tin a hretute chuan ramhuai mana chunga thil thlen zia leh vawk chanchin te chu chung hote chu an lo hrilh a. Tin chung hote chuan ani chu an ram ata chhuak turin an ngen ta a. Tin, lawng a chuan dawn lai takin ramhuai man hnuah khan Isua hnena awm reng a ngen a. Nimahsela Isua'n a phal lova a hnenah, I inah i thiante hnenah haw la, Lalpan i tan thil a tihsak che hi a ropui zia leh a khawngaih zia che hi va hrilh rawh, a ti ta zawk a. Tichuan a kal a, Dekapoli khuaah te chuan Isua'n a tan thil a tihsak ropui zia chu a tlangau pui ta a, tin mi zawng zawng chuan mak an ti hle a. Tin, Isua chu lawng a ral leh lama a lo kai leh chuan mipui tam tak a hnenah an lo kal khawm a, tin ani chu dil kamah a awm a. Tin, inkhawmna inhotute zinga mi pakhat a hming Zaira chu a lo kal a, Isua hmuh ve leh a ke bulah a bawk khup a. Ka fanu naupang te a thi lek lek a, a lo harh a a lo dam theih nan lo kal a a chunga i kut nghat turin ka ngen a che, tiin a ngen chiam a. Tichuan Isua chu a hnenah a va kal a, tin mipui tam takin an zui a, an nek huai huai a. Tin hmeichhe pakhat kum 12 thiputin a dam lo va, doctor tam tak lakah nasa takin a tuar tawh a. A neih zawng zawng pawh a dek ral zo tawh a, that hnem a hnekin a lo zual zawk mah a. Chu mi chuan Isua chanchin thute chu a lo hria a, a hnunga mipui zingah chuan a lo kal a, a puan chu a dek a, A puan chauh pawh dek ila tihdamin ka awm mai ang, a ti rilru a. Tin chawp leh chilhin a thiput chu a lo reh ta nghal a, a na chu tihdam a ni tih a taksa ah a inhre ta a. Tin Isua chuan a chhung ata thil tih theihna chhuak thin chu a chhuak tih a lo hria a, mipui zingah chuan a hawi vel ta nghal a, Tunge ka puante dek kha? a ti a. Tin a zirtirte chuan a hnenah, Mipuiin an nek huai huai che hi i hmu si a, tunge mi dek engtizia ti nge i nih le? an ti a. Tin ani chuan chu mi titu chu hmuh tumin a en vel a. Chutichuan hmeichhia chuan a chunga thil a tihsak chu hriain hlau leh khur chungin a lo kal a, a hmaah a bawk khup a, a hnenah thu dik tak ka hrilh ta vek a. Tin ani chuan a hnenah, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e, thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che, a ti a. A la tawng lai mekin inkhawmna inhotu in ata chu mi an lo kal a, I fanu a thi ta, engah nge zirtirtu hi i la tihah cheu dawn? an ti a. Isua erawh chuan an thusawi chu bengkhawn lovin inkhawmna inhotu hnenah chuan, Hlau suh, ring mai rawh, a ti a. Tin, Petera te, Jakoba te, Jakoba unau Johana te chauh lo chu tumah amah zui ve a phal ta lo va. Tin, inkhawmna inhotu in chu a va thleng a, Isua chuan an lo buai mur mur leh an lo tap tuar tuar a, an lo chiau vak vak chu a hmu a. Tin, a va luh chuan an hnenah, Engatinge in bengchhena in ṭah ni? Naupang chu a thi lo ve, a muhil a ni zawk, a ti a. Tin, anni chuan an nuihsan ta mai a. Ani erawh chuan an zaina hnawt chhuak a, naupang nu leh pa leh a hnena awmte chu a hruai a. Naupang awmnaah chuan a va lut a. Tin, naupang kut chu a chelh a, a hnenah chuan, Talitha kumi, a ti a. Chu chu, Chemte, tho rawh ka ti a che, tihna a ni. Tin, hmeichhe naupang chu a lo tho va, a kal thei ta nghal a. Amah chu kum 12 mi a ni tawh reng a. Tin anni chuan mak tihna menin mak an ti lo va. Tin anin an hnenah, Hei hi tu man hre suh se, a ti tlat a. Tin ei tur pek tur thu a pe a. Bungrukna. Tin, chuta ta chu a chhuak a, a awmna khaw lam chu a thleng ta a. A zirtirte chuan an zui zel a. Tin, chawlhni a lo ni a, inkhawmna inah a zirtir ta a. Tin, mi tam tak a thu hriate chuan, He mi hian heng thute hi khawi ta nge hriat ni? He mi hnena finna pek hi eng finna nge ni? A kutin heti ka va thil mak a tih hi engtizia nge ni? He mi hi Mari fapa, Jakoba te, Josea te, Juda te, Simona te unaupa thingrem siamtu kha ni lovem ni? A farnu te pawh hetah kan hnena awm an ni lovem ni? an ti a, mak an ti hle a. Tichuan a chungah an lung ni ta lo va. Tin Isuan an hnenah, Zawlnei chu ama khaw lamah te, ama laichin zingah te, ama inah te chauh lo chuan chawimawi lovin a awm ngai lo, a ti a. Tin, mi damlo tlem te chunga kut nghata a tihdam chauh lo chu chutah chuan thil mak reng a ti thei lo va. An rin loh avangin mak a ti hle a, tin zirtir chu zelin khua te chu a fang vel a. Tin 12 te chu a ko va, pahnih zelin a tir chhuak ta a, ramhuai bawlhhlawh te chunga thuneihna a pe bawk a. Tin an zinna atan Tiang chauh lo chu engmah, chhang pawh, ipte pawh, an kawng hrehna tangka pawh ken loh tur a ti tlat a, pheikhawk erawh chu bun tur a ti a. Kawr pahnih ha suh u a ti bawk a. Tin amah vekin an hnenah, Khawiah pawh in thlenna inah chuan chuta ta in chhuah hma lo chu thleng reng ang che u. Tin, khawi khua pawhin an lawm loh che u a, In thu an ngaihthlak lohna apiang a, chuta tanga in chhuah hun chuan anmahni hriattirna turin in ke phah hnuai vaivut kai chu thingthlang che u, a ti a. Tichuan an kal chhuak a, simna tur thu an hrilh a, ramhuai tam tak an hnawt chhuak a, tin damlo tam tak chu hriak an hnawih a, an ti dam bawk a. Tin, Lal Heroda chuan a lo hria a, a hming chu a lo thang ta si a. Baptistu Johana kha mithi zing ata a lo tho leh ta a, chuvangin chung thil tih theihna te chuan amah a thawk a nih chu, a ti a. Midang erawh chuan, Eliza nih chu, an ti a. Midangin, Zawlnei nih chu, Zawlneite zinga pakhat ang kha, an ti a. Heroda erawh chuan a lo hriatin, Johana, a lu ka tan ange kha a lo tho leh ta nih chu, a ti a. Heroda ngei chuan a unau Philipa nupui Herodi avangin mi a tir chhuak a, Johana chu a man tir a, tan inah phuar chungin a lo khung tawh si a. Herodi chu nupuiah a lo nei tawh si a. Johana chuan Heroda hnenah, I unau nupui i neihsak hi a thiang lo a ni, a lo ti tawh bawk a ni. Chuvangin Herodi chuan amah chu a hal riau a, tihhlum a chak a, nimahsela a thei si lo va. Herodan Johana chu mi fel leh thianghlim tak a ni tih a hriat avangin amah chu a hlau va, a humhim tlat si a. A thu a ngaihthlak chuan a mang ang hle thin a, nimahsela lawm takin a ngaithla si thin. Tin, Herodan a pian champha phak niah chuan a mi ropui te, sipai hotu lian ho te, Galili rama mi lian ho te tana zana ruai a ṭheh laiin hun remchang a lo awm ta a. Herodi fanu ngei chu a lo lut a, a lam a. Heroda leh a chawkilpui te chu a tilawm ta a. Tichuan, Lal chuan hmeichhe naupang hnenah chuan, I duh apiang mi dil rawh, ka pe ang che, a ti a. Eng pawh mi dil apiang chu ka ram chanve hial pawh ka pe ang che, tiin a hnenah chhia a chham bawk a. Tin ani chu a chhuak a, a nu hnenah chuan, Enge ka dil ang? a va ti a. Tin ani chuan, Baptistu Johana lu le, a lo ti a. Tin ani chu hmanhmawh takin Lal hnenah chuan a va lut ta nghal a. Thlengin Baptistu Johana lu i mi pek nghal ka duh a ni, tiin a dil a. Tin Lal chu a lungngai ta em em mai a. Nimahsela, a chhichham te leh a chawkil puite avang chuan a lo hnial duh lo va. Tin, Lal chuan a vengtu sipai pakhat a tir ta nghal a, a lu rawn lak tur thu a pe a. Tin, ani chuan tan inah chuan a lu a va tan a, a lu chu thlengin a rawn la a, hmeichhe naupang hnenah chuan a pe a. Tin, hmeichhe naupang chuan a nu hnenah a pe a. Tin, a zirtirte chuan an hriat veleh a ruang chu an va hlawm a, thlanah an zalh ta a. Tin, tirhkohte chu Isua hnenah an rawn inkhawm a, engkim, an thiltih apiang leh an zirtir apiang an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, Nangmahni ho ngawtin thlaler hmunah a hrangin lo kal ula chawl rih rawh u, a ti a. Mi tam tak an insul zut zut a, chaw tak ngial pawh an ei hman si lo va. Tichuan thlaler hmun panin lawngin an va kal hrang ta a. Tin miten an kal lai chu an hmu a, mi tam takin anmahni chu an hria a. Khawtin ata chutah chuan kein an tlan khawm a, an lo lehkhalh ta a. Tichuan ani chu vaukama a chhuah chuan mipui tam tak a hmu a, vengtu nei lo beram te ang an nih avangin A khawngaih ta em em a, thu tam tak a zirtir ta a. Tin khua chu a lo tlai ta hle a, zirtirte chu a hnenah an lo kal a. Hei thlaler hmun a ni a, khua pawh a tlai tawh si a. Anni ho hi kan kiang vel lovah leh khuaah te kalin a nei tur eng emaw tal an lei theih nan kaltir ta che, an ti a. Ani erawh chuan an hnenah, Nangmahni nei tur pe rawh u, tiin a chhang a. Tin anni chuan a hnenah, Chhang duli zahnih man va leiin ei tur kan pe em ni ang? an ti a. Tin anni chuan an hnenah, Chhang per engzat nge in nei han en teh u, a ti a. Tin an neih chin an hriat veleh panga sangha pahnih nen an ti a. Tin ani chuan an vaiin hlobet hring chungah chuan a pawl zela thut tir turin an hnenah thu a pe a. Tin, a tlarin za te, sawmnga te zelin an thu ta hlawm a. Tin, ani chuan chhangper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a, chhangper te chu a phel a, An hma a hlui turin a zirtirte hnenah chuan a pe a. Sangha pahnih pawh chu mi zawng zawng zingah a sem bawk a. Tin, an vaiin an ei a, an puar ta hlawm a. Tin, chhang nawi leh sangha nawi te chu bawmrang 12 an rut khat a. Chhang per eitute chu patling hlir pawh 5000 an ni. Tin amah ngeiin mipui chu a ṭintir vel chhungin ral lehlama Bethsaida khua lo kal hmasa turin a zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a. Tin anni chu a ṭintir hnu chuan ṭawngṭai turin tlangah chuan a kal ta a. Tin khua a lo tlai lamin lawng chu dil lai takah chuan a lo awm a, ani chu amah chauhin khawmualah chuan a awm a. Tin, an lawng karah chuan an mang angin a hmu a, thliin an ino lamah a nem si a. Khawfing chah dawn lai velin dil chungah ke a kalin an lam a rawn pan a, anmahni kal pelh a tum a. Nimahsela, anni chuan amah chu dil chunga ke a kal an han hmuh chuan hmuithla emaw an ti a, an au ta vak mai a. An vaiin amah an hmu a, an thlaphang hle a. Nimahsela ni chuan anmahni a be ta nghal a, an hnenah, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Tin lawngah chuan an hnenah a chuang chho ve ta a, thli chu a bang ta mai a. Tin, mak an ti rilru hle a, chhang thu chu a ngaihna an hrethiam si lo va, an thinlung a sak si a. Tin, ral lehlam an kai chuan Genesaret ram khawmual an thleng a, Vaukamah chuan lawng chu an thlung a. Tin, lawng ata an chhuah hnu chuan miten ani chu an lo hre ta nghal a. Chumi ram vel zawng zawngah chuan an tlan ta sup sup a, a awm tih an hriatna apiangah damlo te an awng phah a mu chungin an zawn vel ta ruai a. Tin, khawteah te, khawlianah te, lovah te, khawiah pawh a luhna apiangah damlote chu dawr hmunah te an mut tir hlawm a, a puan hmawr tal deh theih an dil chiam a, tin amah dek apiang chu an dam ta zel a. Bung sarihna, Tin, Farisaite leh lehkha ziaktute zinga mi tute emaw Jerusalem khua atanga lo kalte chu a hnenah an rawn inkhawm a. Chung hote chuan a zirtir thenkhatin kut bawlhhlawh a chhang an ei an lo hmu tawh a, bawlhhlawh tih hi sil loh tihna a ni. Farisaite leh Juda ho zawng zawng chuan upate thurochhiah chu an pawm tlat avangin an kut ngun taka an sil loh chuan an ei ngai si lo va. Tin, dawr hmun atanga an hawn pawhin an inbual loh chuan an ei ngai lo. Tin, thu dang tam tak pawm tlat tura an dawn chhawn te chu a awm, no te, bel te, dar bel te sil ang te hi. Chutichuan Farisai te leh lehkhaziaktute chuan, Engatinge i zirtir ten upa thuro chhiang zel a awm lova kut bawlhhlawhin chhang a nei thin ni? tiin an zawt a. Tin, ani chuan an hnenah, Isai hian nangni mi ber vek te thu hi a lo hril lawk dik zet mai. He mite ho hian an kain mi chawi mawi a, an thinlung erawh chuan mi hlat si a. Eng pawh ni sela, an zirtirna mihring thupek te an zirtir avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tih ziak ang hian Pathian thupek te chu thlahthlamin mihring thurochhiah chu in vuan tlat a nih hi a ti a. Tin amah vekin an hnenah, Nangmahni thurochhiah te chu in pawm theihna turin Pathian thupek te in duh loh hi rem in hre zet mai e, Mosian, i nu leh i pa chawi mawi rawh, Tu pawh a nu emaw, a pa emaw sawi chhia piang chu thi mawlh rawh se, a ti si a. Nangni erawh chuan heti hian in ti thin, Miin a nu emaw, a pa emaw hnenah, I mi chhawrna tur hi korban a ni tawh, a tih chuan, chu chu Pathian hnena pek tihna a ni a. A nu tan emaw, a pa tan emaw engmah tihsak in phal tawh thin lo. Mi hnena inthuro chhiah pek chhawn hian Pathian thu hi in bawh bo thin a ni. Chutiang thil chu tam tak in ti thin, a ti a. Tin, mipuite chu a ko leh a an hnenah, In zaiin ka thu hi ngaithla theuh ula, lo ngaithiam rawh u. Mihring pawn lama ta a kaw chhunga lut a amah ti bawlhhlawh thei engmah a awm lo. Mihring kaw chhunga ta lo chhuak te chu mihring ti bawlhhlawhtu a ni zawk e. A ti a. Tin, mipui hote chu ina a luhsan hnuin a zirtirte chuan tehkin thu chu amah an zawt fiah ta a. Tin, ani chuan an hnenah, Nangni pawh chuti em a hriatna nei lo in ni maw? Eng pawh pawn lam ata mihring kawchhunga lut apiang, a thinlung chhunga lut lovin a pum chhunga lut a dailenna a chhuah zawk avangin amah chu a ti bawlhhlawh thei lo tih in hre lawm ni? a ti a. Chu chu ei tur tinreng ei a thiang a tihna a ni. Tin amah vekin, mihring kaw chhunga ta lo chhuak chuan chu ngei chuan mihring a ti bawlhhlawh thin a ni. Kaw chhunga mi, mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te a lo chhuak si thin. Inngaihna te, ruk rukna te, tual thahna te, uirehna te, awhna te, sualna te, bumna te, hurna te, itsikna te, sawichhiatna te, chapona te, atna te hi. Chung thil sual zawng zawng chu kaw chhung atangin a lo chhuak a, mihring chu a ti bawlhhlawh thin, a ti a. Tin a tho va, chuta tang chuan Tura leh Sidon bialah a kal ta a. Tin, inah a lut a, tuma hriat a duh lo va, nimahsela a inthup thei si lo. Chutichuan hmeichhe pakhat, fanu naupangte, ramhuai bawlhhlawh pai nei chuan a chanchin a lo hria a, a ke bulah a va bawk khup ta nghal a. Hmeichhia chu Greek mi a ni a, pianna lamah chuan Surofoiniki mi a ni a. Ani chuan a fanu kaw chhung ata ramhuai hnawt chhuak turin a ngen a. Tin ani chuan a hnenah, Fate chu lo puar hmasa rawh se, fate chhang laksaka uite hnena paih chu a mawi lo ve, a ti a. Ani chuan a hnenah, Lalpa nih zawng a ni a, nimahsela dawhkan hnuaia uite pawhin fate chhang nawite chu an ei thin alawm, tiin a chhang a. Tin ani chuan a hnenah, I thusawi avang chuan kal tawh le, ramhuai chu i fanu ka chhung ata a chhuak tawh e, a ti a. Tin, a inah chuan a va hawng a, a fa chu ramhuaiin lo chhuahsan tawh a, khum a mu a va hmu ta a. Tin, Tura ram atangin a chhuak leh a, Sidon khua tlawhin Dekapoli ram kal tlang zelin Galili dil chu a thleng ta a. Tin, mi pakhat bengngawng tawng pawh tawng fiah thei lo hi a hnenah an rawn hruai a. A chunga a kut nghat turin an ngen a. Tin, ani chuan mipui zing ata amah chauh chu a hruai hrang a, a kut zung tang te chuan a bengkua te a khawih a, tin, chil a chhak a, a lei a deh sak a. Tin, van lam enin a thaw huai a, a hnenah, Efatha, a ti a, chu chu lo inhawng rawh, tihna a ni. Tichuan, a beng te chu a lo inhawng a, a lei phuarna pawh chu a lo inphelh a, Fiah takin a tawng thei ta a. Tin ani chuan an hnenah tumah hrilh loh tur a ti tlat a, nimahsela a khap nasat poh leh an tlangaupui zual zawk mah thin a. Ani chuan engkim tha takin a ti a, bengngawng te a tih var sak a, tawng thei lo te pawh a ti tawng thin an ti a, mak an ti nasa em em a. Bungriatna. Chung niah te chuan mipui tam tak an lo awm leh a, ei tur engmah an neih loh lai chuan ani chuan a zirtir te chu a ko va, an hnenah, Mipui ho hi tunah ni thum ka hnenah an awm tawh a, ei tur engmah an neih loh vangin ka khawngaih em em a ni. Chawngheia an ina ka hawn tir chuan kawng lakah an chau dawn si a, thenkhat te phei chu an lo kalna a hla hle si a, a ti a. Tin a zirtir te chuan, Miin he thlalerah hian khawi a chhangin nge heng ho hi an tih tlaih thei ang? tiin a man chhang a. Tin anni chuan, Chhang per engzat nge in neih? tiin anni chu a zawt a. Tin anni chuan, Per sarih, an ti a. Tin mipui ho chu lei a thu turin thu a pe a. Tin chhang per pasarih chu a la a, lawmthu a sawi zuiin a phel a. An hma a hlui turin a zirtirte hnenah a pe a, tin mipui hote hmaah chuan an hlui ta a. Nghate tlem te an nei bawk a, tin ani chuan mal a sawmsak a, chungte pawh chu an hma a hlui turin thu a pe a. Tichuan an ei a, an puar ta hlawm a. An ei bang nawi pawh chu bawm sarih an rut khat a. Anni chu sangli lai an ni a, tin ani chuan anni chu a ṭin tir ta a. Tin ani chu a zirtirte hnenah lawngah chuan a chuang ta nghal a, Dalmanutha ram chu a thleng ta a. Tin Farisaite an lo chhuak a, amah fiah nana lakah van ata chhinchhiahna zawngin ani chu an hnial ta a. Tin ani chu a rilruin nasa takin a rum a, Engatinge tunlai chhuante hian chhinchhiahna an zawn? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tunlai chhuante hnenah hian chhinchhiahna reng reng pek a ni lovang, a ti a. Tin anni chu a kalsan a, lawngah chuan a chuang leh a, ral leh lamah a kal ta a. Tin a zirtirte chuan chhang an ken theihnghilh a, chhang tlang khat chauh lo chu lawngah chuan chhang dang reng an nei si lo va. Tin ani chuan an hnenah, Farisaite dawidim leh Heroda dawidim lakah chuan inveng ula, Fimkhur rawh u, a ti tlat a. Tin anni chuan, Chhang kan nei hauh lo, tiin an inngaihtuah a. Tin Isua'n chu chu a lo hria a, an hnenah, Engati nge chhang in neih loh avanga in inngaihtuah ni? Tunah pawh in rilruin in la hre lo fo maw? A ngaihna pawh in la hre lo maw? In thinlung chu in tisak ta em ni? Mit nei siin in hmu lo vem ni? Beng nei siin in hre lo vem ni? In hre reng lo vem ni? Sanga zinga chhangper panga ka phel lai khan a nawi kha bawm rang engzat nge in ruh kha? a ti a. Tin anni chuan a hnenah, 12 an ti a. Tin Sangli zinga pasarih ka phel lai khan a nawi kha bawm engzat nge in ruh kha? a ti a. Tin, anni chuan a hnenah bawm sarih an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Tunah pawh a ngaihna in la hre lo fo maw? a ti a. Tin, Bethsaida khua chu an lo thleng a. Tin, a hnenah mitdel an rawn hruai a, amah dek turin an ngen a. Tin, ani chuan mitdel kut chu a chelh a, khua ata a kai chhuak a. Tin, a mitah chil a chhak a. A chunga a kut a nghah zawhin, Khua i hmu thei em? tiin a zawt a. Tin a han dak chhuak a, Mihring ka hmu a, thing kal ang maiin ka hmu si, a ti a. Tin a midah chuan a kut a nghat leh a, tin ani chuan a en reng a, a lo dam ta mai a. Engkim fiah takin a hmu thei ta a. Tin Isua chuan, Khuaah pawh hian lut suh ang che, tiin a inah a hawn tir ta a. Tin Isua leh zirtirte chu an kal chhuak a, Philipa Kaisari khawperah te chuan an kal a. Tin, kalpain a zirtirte hnenah, Miten tunge a ni mi tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Baptistu Johana a ni, an ti che a. Midangin Elija a ni, an ti che a. Thenkhat erawh chuan, Zawl neihtu a emaw a ni, an ti che, tiin an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih leh nangnin tunge a ni mi tih? tiin a zawt a. Petera chuan a hnenah, Krista chu i ni, tiin a chhang a. Tin ani chuan a chanchin tu mah hrilh loh tur a ti tlat a. Tin, mihring fapa chuan thil tam tak a tuar tur te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktute duh lova a awm tur te, tihhluma a awm tur te, ni thum china a thaw leh tur te chu anmahni a zirtir tan ta a. Chung thu chu chiang takin a sawi a ni. Tin, Petera chuan a ni chu a hruai hrang a, a zilh ta a. Ani erawh chu a lehhawi a, a zirtir te chu a en a, Setan, ka hnungah kal rawh. Pathian thil te ngaihtuah lovin mihring thil te i ngaihtuah zawk a nih hi, tiin Petera chu zilh ta a. Tin, mipui ho chu a zirtir te nen a ko va, an hnenah, Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? Miin a nun aiah enge a pek thei ang? Tu pawh tunlai chhuan ui re leh thil tihsual hmangte zinga keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian vantirhkoh thianghlimte nena a pa ropuina a inthuam a lo kal hunah chuan chu mi chu rawn zahpui ve thung ang, a ti a. Bungkuana tin amah vekin an hnenah, Ti tak meuhin ka ti a che u, heta ding ho a then te hi Pathian ram thil tih theihna nena lo thleng an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm, a ti a. Tin ni ruk a chinah chuan Isua'n Petera te, Jakoba te, Johana te chu a hruai a. A hrangin tlang sang takah anmahni chauh a kal chhoh pui a, an hmaah chuan a hmel awmzia chu a lo danglam ta a. Tichuan a silhfen te chu lei a puan sutu reng rengin an suk var theih loh khawp hial a var hlakin a lo tle ta sur a. Tin, Eliza leh Mosia chu an hnenah an rawn inlar a, Isua nen an inbe ho va. Tin, Petera chuan Isua a bia a, Rabbi, Kan tan heta awm hi tha e. Bawkte pathum kan khaw ange, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat, a ti a. An hlauh em avangin sawi tur a hleih pawh an hre si lo va. Tin anmahni hleiin chhum a lo zing ta a, tin chhumah chuan aw a lo chhuak a, Hei hi ka fapa duh tak a ni. Ama thu ngai rawh u, a ti a. Tin an han en vel thuai a, anmahni hnena Isua chauh lo chu tumah an hmu ta lo va. Tin tlang ata chu an chhuk laiin mihring fapa mithi zing ata thaw leh hnuah chauh lo chuan an thil hmuhte chu tumah hrilh loh tur a ti tlat a. Tichuan chu thu chu an vawng reng a. Mithi zing ata tho leh chu engtihna nge ni ang? tiin an inzawt thin a. Tin an nina hnenah, Eng tizia lehkha ziaktuten Eliza lo kal hmasa tur a ni tih nge an nih? tiin an zawt a. Tin ani chuan an hnenah, Eliza chu a lo kal hmasa dawn reng a, engkim a siam tha dawn a ni. Thil tam tak tuarin mi hmuhsitin a awm tur a ni tih mihring fapa chanchin engtizia ziak nge an nih? Nimahsela ka hrilh a che u, Eliza chu a lo kal tawh reng a ni. Tin a chanchin an ziak ang ngei khan a chungah an duh tuin an ti tawh reng bawk a, a ti a. Tin zirtirte hnena a zuk thlenin an vela mipui tam tak leh lehkha ziaktuten an lo hnial lai a zuk hmu a. Tin mipui zawng zawng chuan amah an hmuh veleh chuan mak an ti hle a. A hnenah an tlan nghal a, chibai an va buk hlawm a. Tin ani chuan an hnenah, Anni ho nen hian eng thuah nge in inhnial? tiin a zawt a. Tin mipui zinga mi pakhatin a hnenah, Zirtirtu, ka fapa, Ramhuai tawng thei lo pai chu i hnenah ka rawn hruai a, a manna apiangah a ti tlu vak thin a. Tichuan a chil phuan te tla a, a ha te a thial a, a cher telh telh thin a. Tichuan i zirtirte hi hnawtchhuak turin ka ti a, an thei si lo va, tiin a chhang a. Tin ani chuan an hnenah, Chhuan rinna nei lo teh u, engchen nge in hnena ka awm anga, engchen nge ka ngaihtheng che u? Amah chu ka hnenah rawn hruai rawh u, tiin a chhang a. Tin, amah chu Isua hnenah an rawn hruai a. Tin, ramhuai chuan a ni chu a hmuh ve leh naupang chu nasa takin a sawi sa ta nghal a. Tichuan, leiah a tlu a, chil phuan tla zawih zawihin a tal ta awr awr a. Tin, a ni chuan a pa hnenah, Hetianga a lo awm tanna hi engchen nge ni tawh? tiin a zawt a. Ani chuan, A naupan lai a ta tawh a ni. Tichuan amah tiboral turin vawi tam tak meiah te, tuiah te pawh a nam tlu tawh a. Nimahsela, nangin eng emaw ti tal ei tih theih chuan mi khawngaih la mipui ang che, a ti a. Tin Isuana hnenah, I theih chuan a maw? Ringtu tan chuan engkim tih thei a ni asin, a ti a. Tichuan naupang pa chuan, Ka ring e, ka rinhlelhnaah hian mipui ang che, tiin a au chhuak ta nghal a. Tin Isuan mipui lo tlan khawm mek a hmuhin ramhuai bawlhhlawh chu a hava hnenah, Nang ramhuai tawng thei lo leh bengngawng thu ka pe a che. A chhung ata lo chhuak la lut leh tawh suh, a ti a. Tichuan a au chhuak a, nasa taka sawisak zawhin a lo chhuak ta a. Tin naupang chu thi ang maiin a lo awm ta a. Chutichuan mi tam zawk chuan a thi a ni an ti a. Isua erawh chuan a kut a chelh a, a kai tho va, tin a lo tho ta mai a. Tin Isua chu ina a va luh chuan a zirtir ten, Engatinge keiniin kan hnawh chhuah theih loh le? tiin fianrial an zawt a. Tin ani chuan an hnenah, Hetiang hi tawngtai chauh lo chuan engtin mah a chhuak thei lo, a ti a. Tin chuta ta chu an kal chhuak a, Galilei ram chu an kal tlang a, tu mah hriat a duh lo va. A zirtirte hnenah, Mihring fapa hi mihringte kut a mantirin a awm tur a ni a, An tihlum bawk anga, tin an tihhlum hnu ni thuma chinah a tho leh ang, tiin a lo sawi tawh si a. Nimahsela a thusawi chu a ngaihna an hre lo va, amah lah chu an zawt ngam si lo va. Tin Kapernaum khua chu an lo thleng a, tin inchhungah chuan an awm laiin an hnenah, Kawngah khan eng thuah nge in inhnial le? tiin a zawt a. Nimahsela kawngah chuan, Kan zingah tunge ropui ber ang? tia an lo inhnial tawh avangin an ngawi ta reng a. Tin ani chu a thu a, 12 te chu a ko va an hnenah, Tu pawhin hmasa ber nia duh chuan mi zawng zawng aia hnuhnung berah a awm tur a ni a, mi zawng zawng rawngbawltuah a awm bawk tur a ni, a ti a. Tin naupang te a kai a, an zingah a dintir a. Tin a lo kuah a, an hnenah, Tu pawh ka hming avanga hetiang naupang te pakhat pawh lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Tu pawh kei mi lawm apiang chu kei mi lawm an ni lovanga mi tirtu lawm an ni zawk ang, a ti a. Johana chuan a hnenah, Zirtirtu, Tu emaw i hminga ramhuai te hnawt chhuak kan hmu a, min zui ve lo vangin kan khap ta asin le, a ti a. Isua erawh chuan, Khap tawh suh u, tumah ka hminga thil mak ti si a, mi sawi chhe nghal thei an awm lo a ni. Tu pawh min dodal lo chu ka lam atang an ni si a, tu pawh Krista mi in nia vanga tui no khat in tur pe apiang cheu chu tih tak meuhin ka hrilh a che u. A lawm man tur chu a chan tawp lo vang. Tin tu pawh heng mi ringtu mite te zinga pakhat pawh titlu apiang chu an nghawngah buhrawt sawmna lunglian pui awrh tirin tuifinriat ah thlak sela an tan a tha zawk tur a ni. Tin i kutin a tihtluk che chuan tan mai rawh. Kut pahnih neia Gehenna mei mit thei lova kal ai chuan piangsuala nunna luh i tan a tha zawk e. Tin, i kein a tih tluk che chuan tan mai rawh. Ke pahnih neia Gehenna paih ai chuan ke baia nunna luh i tan a tha zawk e. Tin, i mitin a tih tluk che chuan kher chhuak mai rawh. Mit khing hnih neia Gehenna An lung thih ngai lohna leh meimi ngai lohna paih ai chuan Mit khing khat neia Pathian rama luh i tan a tha zawk e. Mitin meia alin an awm dawn si a. Chi hi a tha e, nimahsela chi pawi a dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Nangmahni ngeiah chi nei ula, inngei rawh u, a ti a. Bung sawmna Tin a tho va, chuta tang chuan Judai ramah leh Jordan ralah a kal ta a. Tin mipui hote chu a hnenah an rawn inkhawm leh a, tichuan a tihdan pangaiin a lo zirtir leh a. Tin Farisai thenkhat a hnenah an lo kal a, amah fiah nan, Miin nupui mah ka thiang em? tiin an zawt a. Tin ani chuan an hnenah, Mosian engtin nge thu a pek che u? tiin a chhang a. Tin anni chuan, Mosia chuan inmakna lehkha a ziakin mak a phal thin a ni, an ti a. Nimahsela Isuan an hnenah, In thinlung khauh avangin a sin chu thupek chu a ziak sak che u ni. Nimahsela, leilung piantir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi avang chuan mipa in a nu leh a pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan pahnih an ni tawh lova, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se, a ti a. Tin inah chuan a zirtirte chuan chung thu chu amah an zawt leh a. Tin ani chuan an hnenah, Tu pawh a nupui maah midang nei apiang chuan a nupui chu a ui reh san a ni. Ani pawh chuan a pasal a then a, midang a neih chuan a ui re a ni bawk, a ti a. Tin a de atan a hnenah naupang te te an rawn hruai a, tin zirtirte chuan an lo hau a. Nimahsela, Isua'n chu chu a hmuin a lung ni lo em em a, zirtirte ho hnenah chuan, Naupang te te ka hnenah han kal tir ula hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh Pathian ram chu naupang te in a lawm ang a lawm lo apiang, a chhungah an lut tawp lovang, a ti a. Tin anmahni chu a lo kuah a. An chungah a kut nghatin mal a sawmsak ta a. Tin kal tura chhuah laiin mi pakhat a lamah a lo tlan a, a hmaah a thinthi a, a hnenah, Zirtirtu tha, chatuana nunna ka chan theih nan engtin nge ka tih ang? tiin a zawt a. Tin Isuan a hnenah, Engati nge tha mi ti? Mi pakhat chauh lo chu tumah tha an awm lo, chu chu Pathian a ni. Thupek te chu i hria lawm, tual that suh, ui re suh, ru suh, dawtin hek suh, bum suh, i nu leh i pa chawi mawi rawh, tih te hi, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Zirtirtu chung thu zawng zawng chu ka naupan tet ata ka zawm thin, a ti a. Tin Isuan amah chu a en a, a hmangaih ta a, a hnenah, Kawng khat i la bak e, Kal la, i nei apiang hral la Pathiate hnenah pe rawh. Chutichuan vanah ro i nei ang. Tin lo kal la, mi zui ang che, a ti a. Amaherawh chu chung thu chungah chuan a hmel a lo dur ta khup a, lungngai takin a kal bo ta a, sum tam tak nei a nih avangin. Tin Isuan a en vel a, a zirtirte hnenah chuan, Sum ngah te chu Pathian rama luh a va harsa dawn em? a ti a. Tin a zirtirte chuan a thusawi chu mak an ti hle a, Isua erawh chuan a chhang leh a, an hnenah, Naute u, sum ringte tan Pathian rama luh a va harsa thin em? Mi hausa Pathian rama luh aiin sanghawng sei hriau benga luh tlang a awl zawk, a ti a. Tin anni chuan mak an tih nasa em em a, a hnenah, Ani leh tunge chhandam ni thei ang le? an ti a. Isuan anni chu a en a, Chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian tan erawh chuan tih rual loh a ni lo, Pathian nen chuan engkim tih theih a ni si a, a ti a. Peteran a hnenah, Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui ta che a, tiin a han sawi tan a. Isua chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, Tu pawh keimah vang leh chanchin tha vanga in emaw, unaupa te emaw, farnu te emaw, nu emaw, pa emaw, fa te emaw, ram te emaw kalsan tawh phawt chu tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zain tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuan nunna nen. Nimahsela, mi tam tak hmasa bera awm te chu hnuhnung berah an la awm ang a, hnuhnung ber te pawh hmasa berah an la awm ang, a ti a. Tin, Jerusalem khua chho turin kawngah an awm a, Isua chuan an hma a hruai a, anni chuan mak an ti hle a. A rawn zuitute chuan an hlau a, tin ani chuan 12 te chu a hruai hrang leh a, Ngai teh u, Jerusalem khuaah kan chho dawn hi, mihring fapa hi puithiam lalte leh lehkha ziaktute hnenah mantirin a awm dawn a ni. Tin anni chuan thi turin a chungah thu an ti tluang a, Zentelte hnenah an pe ang. Tin anni chuan nuihza siam nan an hmang ang a, chil an chhak ang a, an vua ang a, an ti hlum ang. Tin ni thum chinah a tho leh ang, tiin a chunga thil lo thleng tur te chu an hnenah a hrilh ta a. Tin, Zebedaia fapa Jakoba leh Johana chuan ani chu an rawn hnaih a, a hnenah, Zirtirtu, i hnena kan dil tur apiang che chu i mi tihsak kan duh e, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, In tan enge tihsak cheu ila in duh le? a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, I ropuinaah chuan i ding lamah pakhat, i vei lamah pakhat min thut tir ang che, an ti a. Isua erawh chuan an hnenah, In dil chu in hre lo a ni. Ka no in tur chu in in thei em ni? Ka baptisma chan tur pawh in chang thei em ni? a ti a. Tin anni chuan a hnenah, Thei e, an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Ka no in tur chu in in ang a, ka baptisma chan tur pawh chu in chang ve ang. Nimahsela ka ding lamah emaw, ka vei lamah emaw a thut tur thu chu ke pek tur a ni lo va. An buatsaihsaka te tan a ni zawk ang, a ti a. Tin, sawmte chuan chu chu an lo hriatin Jakoba leh Johana chungah chuan an lung ni ta lo em em a. Isua erawh chuan anni ho chu kova an hnenah, Zentel te chunga roreltua an ruat te chu an chungah an lal em em thin a, an milian te chuan an chungah thu an nei em em bawk thin tiin hria. Nimahsela nangni zingah zawng chutiang a ni lovang. Tu pawh in zinga milian nih duh apiang chu in rawngbawltu-ah a awm zawk tur a ni. Tu pawh in zinga hmasa ber nih duh apiang chu mi zawng zawng chhiahhlawhah a awm bawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana a nun pe zawk turin a lo kal a ni si, a ti a. Tin, Jeriko khua an lo thleng a, tin Isua chu Jeriko atang chuan a zirtirte leh mipui tam tak nen a chhuah laiin kutdawh mitdel Timaia fapa Bartimaia chu kawng sirah a lo thu a. Tin, Nazareth Isua a ni tih a hriat veleh, Isu, Davida fapa mi khawngaih rawh! Tiin a au ta a. Tin, mi tam takin ngawi turin an hau a, nimahsela ani chu, Davida fapa mi khawngaih rawh, tiin a au zual sauh a. Tin, Isua chu a ding a, amah chu an ko teh u, a ti a. Tin, mitdel chu an ko va, a hnenah chuan, Thlamuang takin awm la, tho rawh, a ko va che, an ti a. Tin ani chuan a puan a paih a, a zuang tho va, Isua hnenah chuan a kal ta a. Tin Isua'n amah chu a lo bia a, I chungah engtia ka tih ngei duh? a ti a. Tin mitdel chuan a hnenah, Rabboni, hmuh theih ka duh, a ti a. Tin Isua'n a hnenah, Kal tawh rawh, i rinna hi i dampui a ni e, a ti a. Tichuan, a hmu thei ta nghal a, kalkawngah chuan Isua a zui ta a. Bung sawm pakhatna, Tin, Jerusalem khua an thlen dawn a, Olive tlanga Bethphage leh Bethany khawkiang an thlenin, a zirtirte zinga mi pahnih a tir a, an hnenah, Inhmazawn khuaah sawn va kal ta ula, tin, in luh tirin sabengtung no thlun, tu mala chuan ngai lohna in va hmu mai ang. Chu chu phelh ula, han kai rawh u. Tin, tu pawhin kha kha engah nge in ti? an tih cheu chuan, Lalpan a duh a ni, hetah. A rawn dah tir leh thuai ange ti ang che u, a ti a. Tin an kal ta a, kawtthlerah kawngkhar pawn lama sabengtung no thlun an va hmu a, tin chu chu an phelh ta a. Tin, chuta ding tute emaw chuan an hnenah, Sabengtung no kha engah nge in phel? an ti a. Tin anni chuan Isua sawi ang tak khan an hnenah an sawi a, tichuan an kal an phal ta a. Tin, sabengtung no chu Isua hnenah an rawn kai a, a chungah chuan an puan te an phah a, tichuan a chungah a chuang ta a. Tin, mi tam takin kalkawngah chuan an puan an phah a, midangin lova mi chhawl satin an phah bawk a. Tin, a hma lama kal te leh a hnung lama rawn zui te chuan, Hosana! Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tiin an au a. Tin, Jerusalem khua Pathian biakinah chuan a va lut a, tin, engkim a en vel zawh chuan tlai lam a lo ni ta a, a chhuak a, 12 te nen Bethany-ah an kal ta a. Tin a tukah chuan Bethany atanga a chhuah hnuin a ril a lo tram ta a. Tin, theipui kung hnah nei hla takah a han hmu a. A rah ka hmu dah law maw? tiin a va kal a. Tin a va thlen chuan a hnah chauh lo chu engmah a hmu lo va, theipui rah hun a ni lo reng a. Tichuan Isua'n thing chu a bia a, Tuna chinah kumkhua in i lakah tuman rah ei tawh suh se, a ti a. A zirtirte chuan chu chu an hria a. Tin Jerusalem khua chu an thleng a, Pathian biakinah chuan a va lut a. Biakinah eng lo zuartute leh leitute chu a hnawtchhuak ta a. Tangka thlengtu ho dawhkan te leh Thu ro zuar ho thut phah te pawh chu an am thluk sak bawk a. Tin, Pathian biakinah chuan tu mahin bungrua an ken tlang a phal ta lo bawk a. Tin, an hnenah chuan, Ka in chu hnam tin tan tawngtaina in an ti ang tih ziak a ni lo vem ni? Nangni erawh chuan suamhmang te puk a insiam zawk hi, tiin a zirtir ta a. Tin, puithiam lalte leh lehkhaziaktute chuan chu chu an hria a, amah an hlauh avangin a tih boralna tur zia an zawng a. Mipui zawng zawng chuan a zirtirna chu mak an ti hle si a. Tin, tlai lam apiangah khawpui ata chu a kal chhuak thin a. Tin, zinga an kal pahin theipui kung chu a zung thlenga thi zo vekin an hmu ta a. Tichuan Petera'n a lo hre chhuak leh a, a hnenah chuan, Rabbi, en teh, theipui kung an chhia i lawh kha a thi zo ta, a ti a. Tin Isua'n an hnenah, Pathian ring rawh u, tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh he tlang hnenah hian lo insawn la, tuifinriatah lo inpaih rawh, tia A rilrua ring hlel lova sawi chu a lo thleng ngei ang tih ring apiangin an sawi ang apiang chu an hmu ang. Chuvangin ka ti a che u, engkim in tawngtaia in dil apiang chu hmu tawhah in ngai ula tichuan in hmu ang. Tin tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupui eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u. In pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te chu a ngaihdam theihna tur cheuhin a ti a, a chhang a. Tin Jerusalem khua chu an thleng leh a, tin Pathian biakina a len laiin puithiam lal ho te, Lehkha ziak tu ho te, upa ho te chu a hnenah an lo kal a. A hnenah chuan, Tu thuin nge heng thil hi i ti? Heng thil hi ti turin tuin nge thu pe che? an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Kei pawhin thu kam khat ka zawt ve ang che u. Mi chhang ula ti chuan tu thuin nge heng thil hi ka tih ka hrilh ang che u. Johana baptisma kha vana mi thu nge Mihring thu mi chhang rawh u, a ti a. Tin an inngaihtuah a, Vana mi thu kan tih chuan engah nge a thu in awi loh le min ti si ang a? Mihring thu kan ti emaw chu ni ang, an ti a. Nimahsela, mipui chu an hlau a, mi zawng zawngin Johana chu zawl nei tak takah an ruat hlawm si a. Tichuan Isua an chhang a, Kan hre lo, an ti a. Isua'n an hnenah. Kei pawhin tu thuin nge heng thil hi ka tih ka hrilh bik lo vang che u, a ti a. Bung sawm pahnihna, Tin, tehkhin thuin an hnenah a sawi ta a. Tuin emaw grep huan a siam a, palin a hung vel a, grep sawlna tur khur a lai a, insang a sa a. Lo enkawltute hnenah thlawh hlawh turin a pe a, ram dangah a kal ta a. Tin a lawh hun chuan huan a rah chu a chan ai lo enkawltute hnena ta la turin lo enkawltute hnenah chuan bawi pakhat a tir a. Tin chu mi chuan lo man a, an vel a, kut ruakin an kal tir leh ta a. Tin bawi dang an hnenah a tir leh a, chu pawh chu lungin an deng a, A lu ah an lo ti pem a, zahthlak takin an lo sawi sa a. Tin bawi dang a tir leh pek a, chu mi chu an lo ti hlum a. Bawi dang tam tak pawh thenkhat an vel a, thenkhat an lo ti hlum a. Tin pakhat, fapa duh tak a la nei a, ka fapa hi chu an zah ang tiin ani chu a hnuhnung berah an hnenah a tir a. Nimahsela, chung lo enkawltute chuan He mi hi roluahtu tur a ni, i that ang u khai. Tichuan a roluah tur hi kan ta a ni mai ang, an ti a. Tichuan ani chu an lo man a, an ti hlum a, grep huan ata chu an theh chhuak ta a. Chutichuan huan neitupa chuan engtin nge a rawn ti ang? Lo enkawltute chu a rawn ti boral ang a, huan chu midangte a pe ang. He Pathian lehkha thu hi inchhiar lawm ni? In satute lung duh loh kha chu ngei chu a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a ni a, kan mit hmuah a mak a ni tih hi a ti a. Tin amah chu man an tum ta a, nimahsela mipui chu an hlau a, chu tehkhin thu chu anmahni demin a sawi tih an hre si a. Tichuan amah chu an kalsan a, an kal bo ta a. Tin, a thusawi a man turin Farisaite leh Heroda Paula mi tute emaw a hnenah an tir a. Tichuan, anni chu an lo thlen chuan a hnenah, Zirtirtu, mi dik tak i ni a, pawisak chuan tumah i nei lo tih kan hria. Tumah thlei bik lovin tih tak zetin Pathian kawng thu i zirtir thin a ni. Kaisara hnena chhiah chawi hi a thiang nge thiang lo? Kan pe ang nge pe lo vang? an ti a. Ani erawh chuan an ver vek zia chu hriain an hnenah, Engah nge mi fiah? Tuli mi han lak ula ka lo en ange, a ti a. Tin an rawn la a, tin ani chuan an hnenah, Hei hi tu lem leh tu hming nge ni? a ti a. Tin anni chuan, Kaisara, an ti a. Tin Isuan an hnenah, Kaisara thil te chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thil te chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a. Tichuan mak an ti nasa em em a. Tin, Sadukai ho thaw lehna a awm lo tih te chu a hnenah an lo kal a, a hnenah, Zirtirtu Mosian, tu pawh a unauin fa nei lovin a nupui thihsan se la. A unaupa chuan a nupui chu a ro chungin a unaupa tan chi a thlahsak tur a ni tiin min ziak sak a ni. Awle sal sarih an awm a, a upa berin nupui a nei a, chi thlah lovin a thi a. Tichuan a pahnihna chuan a ro chunga chi thlah lovin a thi leh bawk a. A pathumna chuan chutiang bawkin, tichuan sal sarih te chuan chi reng reng thlah lovin an thi zel a. A nunung berah hmeichhia pawh chu thi ta a. Thaw leh hunah chuan a tu ber a nupui nge ni ang? An pasarih chuan nupuiah an nei theuh si a tiin an zawt a. Isua'n an hnenah, He mi avang hian a ni lawm ni in ngaihsual thin? Pathian lehkhathu leh Pathian thil tih theihna inhriat loh avang hian mithi zing atan thaw lehin nupui pasal an innei dawn tawh lova, vana van tirhkohte ang an ni dawn tawh zawk a ni. Tin, mithite kaihthawha an awm tur thu chu Mosia lehkhabua hnim buk thuah khan Pathianin, Kei Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni, tia a biak zia kha inchhiar lo em ni? Ani chu mithi Pathian a ni lo va, minung Pathian a ni zawk. Inngaisual nasa hle a ni, a ti a. Tin, lehkha ziaktute zinga mi pakhat a lo kal a, an inhnial chu a lo ngaithla a. Isua'n anni ho chu tha takin a chhang tih a hria a, a hnenah, Thupek zawng zawngah eng hi nge ropui ber? tiin a zawt a. Isua'n, A ropui ber chu hei hi a ni, Israel hote u, ngai teh u, Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat chauh a ni a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tih hi. A dawttu chu hei hi a ni, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih hi. Heng aia thupek ropui zawk reng reng hi a awm lo, tiin a chhang a. Tin lehkha ziaktu chuan a hnenah, A ni tak e, zirtirtu, amah chu pakhat chauh a ni a, amah lo chu tumah dang an awm lo va, amah chu thinlung zawng zawng a, hriatna zawng zawng a, chakna zawng zawng a hmangaih a, mahni inhmangaih anga vengte hmangaih hi pumhal thil pek leh inthawina zawng zawng aiin a tha zawk em em tih hi i sawi dik zet mai, a ti a. Tin fing takin a chhang tih Isuan a hriatin a hnenah chuan, Pathian ram i hlat lo ve, a ti a. Chumi chinah chuan tuman thu reng reng an zawt ngam ta lo va. Tin Isuan Pathian biakinah chuan a zirtir laiin anmahni a bia a, Krista chu Davida fapa a ni tih lehkhaziaktuten engtizia sawi thin nge an nih? Davida ngeiin Thlarau Thianghlimin Lalpa chuan ka Lalpa hnenah, I hmelma te i ke nghah chhana ka siam hma lo zawng ka ding lamah thu rawh a ti, a ti a. Davida ngei chuan ani chu Lalpa a ti si a, khawiah ngei a fapa a ni ang? a ti a. Tin, vantlang ho chuan lawm takin a thu an ngaithla a. Tin, a zirtirna ah chuan, Lehkha ziaktute lakah fimkhur rawh u, Anni chuan kawr fual ha a len an duh thin a, dawr hmunah chibai buk te, inkhawmna in a thut phah tha ber te, ruai thehna hmun tha ber te an ngiat thin a. Hmeithai sum an ei a, tlang bum nan rei tak an tawngtai thin. Chung ho chuan thiam loh an chang nasa lehzual ang, a ti a. Tin, thawhlawm bawm zawnah chuan a thu a, thawhlawm bawma mipui ho tangka thlak dan chu a en a, mi hausa tam takin tam tak tak an thlak a. Tin, hmeithai rethei te a lo kal a, dar tangka dere pahnih a thlak a, chu chu pawisa pakhat hu a ni. Tin, Isua chuan a zirtirte chu a ko va, an hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Thawhlawm bawma thlaktu zawng zawng ai hian he hmeithai rethei te hian a thlak tam zawk. Heng zawng zawng hian an neih liam a mi an thlak a ni. Ani erawh hi chuan a duh lai tak, a neih chhun tak, a intunnunna tur zawng zawng chu a thlak vek a ni, a ti a. Bung sawm pathumna, Tin, Pathian biakinn ata chu a kal chhuah laiin a zirtirte zinga mi pakhatin a hnenah, Zirtirtu en teh, a lung leh a inte hi a ropui teh a nia, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Heng in ropui tak hi i hmu maw? Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang, a ti a. Tin, Olive tlanga Pathian biak in zawna a thut laiin Petera te, Jakoba te, Johana te, Andria te chuan a hnenah, Chung chu engtikah nge a lo awm ang? Chung zawng zawng chu a thlen dawn hunah chhinchhiahna eng nge awm ang min hrilh rawh, tiin an zawt ru a. Tin, Isuan an hnenah, Tuman an tih der loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam tak Krista chu ka ni, tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der ang. Tin, indo thu leh indo thuthang te inhriat hunin mang ang suang che u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah lir te a nghing ang a, Tlam te a tla ang. Chung chu nau vei tan tirhna a ni. Nimahsela fimkhur rawh u. Roreltute an man tir dawn cheu a, inkhawmna inah te an vuang cheu a, keimah avangin hotute leh lalte hmaah anmahni hriattirna turin in la ding bawk ang. Tin, chanchin tha hi hnam zawng zawng hnena hril hmasak tur a ni. Tin, an hruai cheu a, an man tir hunah cheu chuan. Enge ka sawi ang tiin ngaihtuah lawk suh u. A hun takah chuan a hriat tir che u apiang chu ngei chu sawi zawk rawh u. A sawitu chu nangni in ni dawn si lova, Thlarau Thianghlim a ni zawk ang. Tin, tihlum turin unaupa leh unaupa an inmantir anga, pa pawhin a fa a mantir bawk ang. Fa te pawhin an nu leh an pa te an do vanga an tihlum tir bawk ang. Keimah hming avangin mi zawng zawng huat in ni ang. Nimahsela, a tawp thleng a tuar pei apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang. Nimahsela ti tiau tuten awm chu a din lohna tura ding in hmuh hunah a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Chu mi hunah chuan Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. Tin, inchunga awm chu chhuk suh se. A ina eng lo chuh turin lut hek suh se. Tin, lova awm chu a puan chuh turin kir leh suh se. Chung ni chuan rai te leh nau no pawm te chung chu a pik ang. Tin, chung chu thlasika a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chung ni chu hrehawmna ni a ni dawn si a. Chutianga nasa reng reng chu Pathian siam leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lo va. Engtikah mah a awm leh tawh hek lovang. Tin Lalpan chung ni te chu ti tawi suh sela, mihring reng reng damin an chhuak lovang. Nimahsela mithlan a ruat a te avang chuan ni te chu a ti tawi ta a ni. Tin chutih hunah chuan tu pawhin in hnenah, Enteu Krista chu heta hi a awm emaw? Enteu sawta saw emaw an tih chuan awih suh ang che u. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a. Chung chuan chhinchhiahna leh thil mak te an ti ang. Thei ang sela thlan te meuh pawh an tih der theih nan. Nangni erawh chu fimkhur rawh u, ngai teh u, Engkim ka hrilh lawk tawh che u hi. Nimahsela, chung nia chung hrehawmna hnuah chuan ni tih thimin a awm anga, thla a eng tawh lo vanga, van atangin arsi te a lo tla anga, vana thil tih theihna awm te chu tih nghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna nasa tak leh ropuina nasa tak nen Chhum zinga lo kal an hmu ang. Chu mi hunah chuan vantirhkoh te chu a tir chhuak ang a, a thlan te chu kawl kil li ata lei tawp atanga van tawp thlengin a lawr khawm ang. Tichuan, theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A tang a lo no va, a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung chu a lo thleng in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngei a awm tih hria ang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, chung zawng zawng chu a thlen hma lo zawng tunlai chhuan te hi an ral lo vang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. Nimahsela chumi ni leh a dar thu chu pa chauh lo chuan Tuman vana van tirhkoh te pawhin fapa pawhin an hre lo. Fimkhur ula inring reng a awmin tawngtai rawh u, a hun chu in hre si lo va. Mi a in kalsan a, a bawihte chu thu neih tir a, an hnathawh tur pe theuh a, kawngkhar vengtu pawh inrin tur thu pe zet a, ram hla taka zin ta daih ang a ni. Chutichuan inring rengin awm rawh u, In neitupa lo haw hun tur chu tlai lamah nge, zanah nge, ar khuanah nge, zingah nge a nih dawn in hre si lo. Chuti lo chuan a lo haw phutin muhilin a rawn hmu hlauh ta ang che u. Tin, in hnena ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, in ring rengin awm rawh u, a ti ta a. Bung sawmpalina Tin, ni hnih chinah chuan kalhlen kut leh chhangdawidim tel loh kut a awm dawn a. Puithiam lalte leh lehkhaziaktute chuan amah chu ngamthlem a man a, an tihhlum theihna tur zia an zawng an zawng a. Nimahsela, kut chhung chuan ni suh se, chutilo chuan vantlang zingah buaina a lo awm hlauh dang e, an ti a. Tin, Bethany khua phar Simona ina a awm laia chaw a kil laiin hmeichhe pakhat, alabasta bawma signat hriak rimtui to tak kengin a lo kal a. A bawm chu ti keh a, a lu-ah a lei a. Nimahsela thenkhat chu an thinur ta hlawm a. Eng atan nge hriat ringtui hi a tih boral mai mai ni? He hriak hi duli 300 aia tam zawk a hralh a, mi retheite hnena pek theih a ni si a, an ti a. Tichuan a chungah chuan an phun nawi ta a. Isua erawh chuan, Engmah tih suh u, engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua a in hnena awm an ni a, in duh hun apiangah anni chu in khawngaih thei si a, kei erawh chu kumkhua a in hnena awm tur ka ni lo. A tih theih tawk a ti a ni. Ka taksa hi phum turin a lo hnawih lawk a nih hi. Tichuan, tih tak meuhin ka hrilh a che u, khawvel zawng zawngah, khawiah pawh Chanchin tha an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang, a ti a. Tin, Juda Iskariota 12 te zinga mi pakhat khan Isua chu an hnena a mantir theih nan puithiam lalte hnenah a va kal a. Tin, anni chuan an hriat ve leh an lawm hle a, a hnenah tangka pek an tiam ta a. Tichuan, a mantirna tur zia remchang a zawng ta a. Tin, chhangdawidim tel loh ni ni hmasa ber, Kalhlen kutna beram no an talh thinna ni ah chuan a zirtir ten a hnenah, Kalhlen kut chaw i ei theihna turin khawiah nge va buatsaih i lai duh? an ti a. Tichuan a zirtirte zinga mi pahnih a tira an hnenah, Khawpuiah va lut ula, chutah chuan mipa bela tuipuiin a tawk ang che u, amah chu zui ang che u. Tin, a luhna apiangah, Chu inneitupa hnenah chuan zirtirtu chuan, Ka zirtirte ho nen Kalhlen kut chaw kan eina tur ka mikhual pindan chu khawiah nge a ti e? ti ang che u. Tichuan amah ngei chuan pindan chung lung zau tak bungraw awmsa peih diam a entir ang che u, chutah chuan kan tan buatsaih ang che u, a ti a. Tin, zirtirte chu an chhuak ta a, khawpuiah chuan an va lut a. An hnena a sawi ang takin an hmu a, tin Kalhlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin khua a lo tlai lam chuan ani chu 12 te nen an va kal ta a. Tin an kila a nei laiin Isua'n, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat ka hnena ei ve ngei hian mi man tir ang, a ti a. Tin an lungngai ta hle a, a mal malin a hnenah, Keimah em ni? an ti ta theuh a. Tin ani chuan an hnenah, 12 te zinga mi pakhat, thlenga mi chiahpuitu hi a ni. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa man tirtu tur mihring chung chu a pik e, chu mihring chu piang suh sela atan a tha zawk ang, a ti a. Tin a nei lai ni chuan chhang a la a, mal a sawmsak zawhin a phel a, an hnenah a pe a. La rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin no a la a, lawmthu a sawi zawhin an hnenah a pe a. Tichuan an zaiin an in ta theuh a. Tin ani chuan an hnenah, Hei hi ka thisen, mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, Pathian rama a thar ka in ni a thlen hma lo zawng, grape hruira mi ka in leh tawh lovang, a ti a. Tin hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Tin Isuan an hnenah, In zaiin lung ni lovin in la awm vek ang. Beram vengtu chu ka vua anga beram te chu an dar ang, tih ziak a ni si a. Nimahsela ka thaw leh hnuah Galili ramah in hma ka kal ang, a ti a. Petera erawh chuan a hnenah, An zaiin lung ni lovin awm mahsela, Kei zawng ka awm lovang, a ti a. Tin Isuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah zanin la la ah hian ar vawi hnih a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Ani erawh chuan nasa takin, I thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti chiam a. Tin, chutiang bawk chuan an ti ta theuh a. Tin, Gethsemane an tih hmun chu an thleng a, Tin ani chuan a zirtirte hnenah, Ka tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin Petera te, Jakoba te, Johana te chu a hruai a, nasa takin a thla phangin a lo mang ang ta em em a. Tichuan an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula inring reng rawh u, a ti a. Tin tlemin hma lamah a va kal hlek a, leiah a bawk khup a. Theih ni sela chu mi hun chuan amah pel turin a tawngtai a, Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela keia thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, a ti a. Tin a lo kal a, anni ho chu mu huilin a rawn hmu a. Tichuan Petera hnenah, Simon, i muhil a ni maw? Darkar khat pawh in ring rengin i awm thei lo maw? Thlemna a in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu chak lo a ni, a ti a. Tin a va kal leh a, a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Tin a lo let leh chuan anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a, chhan ngaihna pawh an hre lo va. Tin a lo kal vawi thumnaah chuan an hnenah, Tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u, a tawk tawh e. A hun chu a lo thleng ta, ngaite u mihring fapa hi misualte kutah an man tir dawn hi. Tho ula i kal ang u, en teh u, Mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Tin a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta nghal a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkhaziaktute leh upate hnen ata mipui ho khandaih leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan Ka fawh piang chu amah a ni ang, man ula fel takin hruai bo ang che u, tiin chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk tawh diam a. Tichuan a thlen ve leh amah a va pan ta nghal a, Rabbi tiin a fawp ta ngawih ngawih a, tin ani chu an chelh a, an man ta a. Tin a kianga dingte zinga mi tuin emaw a khan daih a phawi a, Puithiam lal ber bawi chu a sat a, a beng a sahthlak sak a. Tin Isuan anni ho chu a bia a, an hnenah, Khandaih te, talh tum te kengin, suam hmang man tur ang maiin mi man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakinah ni tin zirtirin in hnenah ka awm thin a, mi man si lo. Nimahsela Pathian lehkha thu chu a lo thlen theihna tur a nih hi, a ti a. Tin an zaiin amah chu an thlah thlam a, an tlan bo ta vek a. Tin tlangval tuin emaw puan zai sin chauh inbelin amah chu a zui a, tin ani chu an lo man a, nimahsela a puan zai sin chu a kalsan a, saruakin a tlan bo ta a. Tin Isua chu puithiam lal ber hnenah an hruai a, tin ama rual chuan puithiam lal te, upa te, Lehkha ziaktute zawng zawng an lo kal khawm a. Tin, Petera'n hla tak atangin amah chu a zui a, Puithiam lal ber in hual chhung kawt lai thlengin tin chhiahhlawhte zingah meilum aiin a thu ve a. Tin, Isua an tihhlum theihna turin Puithiam lalte leh roreltute ho zawng zawng chuan amah hekna an zawng a, an hmu si lo va. Mi tam takin dawtin an hek a. Nimahsela an hekna thu chu a inhmu thei si lo. Tin, tute emaw an ding a, dawtin an hek a. He mi hian, He Pathian biakinn kut a sak hi ka thiat anga, ni thum chhungin biakinn dang kut a sak lo mi ka sa ang a tih kan hria, an ti a. Nimahsela chuti pawh chuan an hekna thu chu a inhmu thei chuang lo. Tin, Puithiam lal ber chu a laiah a ding chhuak a, Isua hnenah, Engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna che engtizia nge ni? tiin a zawt a. Ani erawh chu a ngawi reng a, engmah in a chhang lo. Puithiam lal ber chuan a hnenah, Krista, engthawla fapa chu i ni em? Tiin a zawt leh a. Tin Isua'n, Ni e, mihring fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, Van chhum zinga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin Puithiam lal ber chuan a silh fen te a pawt hler a, Hretu dang engah nge kan ngaihtuah ang? Pathian a sawi chhiat zia in hre tawh a, engtin nge in ngai? a ti a. Tin an zain a ni chu thi tlakah an ruat hlawm a. Tin a thenin amah chu chil an chhak ta pang a, a hmai an tuam a, an hnek a, A hnenah, Sawi rawh, an ti a. Tin, chhiahhlawhte chuan an chelh pahin an beng sawk sawk a. Tin, Petera chu hnuai lama in hual chhung kawt laiah chuan a awm laiin Puithiam lal ber rawngbawltu nula zinga pakhat a lo kal a, Petera meilum ai chu a hmu a, a en a. Nang pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, a ngaihna reng pawh ka hre hek lo, tiin a pha a. Tin, sum hmunah chuan a va chhuak a, tichuan ar a khuang ta a. Tin, nula chuan a hmu a, a kianga dingte hnenah chuan, He mi hi an zinga mi a ni, a ti leh ta a. Nimahsela a pha leh a, Tin, rei lo te chinah kianga dingte chuan Petera hnenah, An zinga mi i ni ngei mai, Galili rama mi i ni si a, an ti a. Ani erawh chuan, Chu mihring in sawi chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia cham ta a. Tin, ar khuan vawihnihna chu a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan Isuan a hnena, Ar vawihnih a khuan hmain nangin vawithum mi phat ang, a tih thu kha a lo hre chhuak leh ta a. Tin, chu chu a ngaihtuahin a tap ta a. Bung sawm pangana, Tin, zing a lo nih ve leh, puithiamte chu upate leh lehkhaziaktute leh roreltu ho zawng zawng nen an inrawn a. Isua chu an phuar a, an hruai a, Pilata hnenah an pe ta nghal a. Tin, Pilata chuan a hnenah, Judate lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah, Ni e, tiin a chhang a. Tin, puithiamte chuan kawng tam takin an hek a. Tichuan, Pilatan a zawt leh a hnenah, Eng mah i ni chhang lo maw? Ngai rawh, an hekna che zo zai hi, a ti a. Isua erawh chuan eng mah in a chhang ta lo va, chutichuan Pilata chuan mak a ti hle a. Tin, Pilata chuan kut nia mi tang pakhat an ngen apiang a chhuahsak thin a. Tin, mi pakhat Baraba an tih chu helte zingah phuarin a lum reng a, chung chuan helnaah chuan tual an that a ni. Tin, mipui ho chu an han chho va, an tana tihsak thin anga ti turin an ngen ta a. Tin, Pilatan a chhang an hnenah, Judate lal hi chhuahsak cheu ila in duh em? a ti a. Puithiam lalten it sikna avangin an rawn hruai tih a hre si a. Nimahsela puithiam lalte chuan mipui ho chu Baraba chhuahsak zawk dil turin an fuih pawrh a. Pilata chuan an hnenah, Judate lal in tia hi engtin nge ka tih tak ang le? tiin a chhang leh a. Tin, anni ho chu Kraws-ah kheng bet rawh, tiin an au leh a. Tin, Pilata chuan an hnenah, Engah maw? Enge tihsual ni? a ti a. Nimahsela anni ho chu, Kraws-ah kheng bet rawh, tiin an au chiam a. Tichuan, Pilata chuan mipui ho chu tih lungawi a duh a, Baraba chu a chhuahsak ta a. Tin, Isua chu a vuak zawhin Kraws a khen ve turin a pe ta a. Tin, sipaite chuan in hual chhung kawt lai Praetorian an tihah chuan amah chu an hruai lut a. An pawla mi zawng zawng an ko khawm a. Tichuan, puan sen duk an sin tir a, hling lukhum an phiar a, an khum tir a. Tin, chibai, Judate lal tiin chibai an buk ta a. Tin, a luah chuan luangin an vuah a, chil an chhak a, ṭhingṭhiin chibai an buk a. Tin, nuiza siam nan an hman zawhin puan sen duk chu an hlip a, ama puan an sin tir leh a, kraws a khen ve turin an hruai chhuak ta a. Tin, mi veivak pakhat ram lama ta lo kal a kraws pu turin an man a, Simona, Kurini khua mi Alexandra leh Rufa pa chu. Tin, Isua chu Golgotha hmunah an hruai a, chu chu luruh hmun tihna a ni. Tin, uaiin mura nena pawlh an pe a, nimahsela a la duh lo va. Tin, Kraws-ah an kheng bet a, an chan theuh tur hriat nan thum vawrin a silfen te chu an insem a. Tin, Isua an khen beh chu fehreh san lai a ni a. Tin, a hekna lehkha a chung lamah an ziak a, Judate lal tiin. Tin, ama rual chuan suammang pahnih an kheng bet ve a, a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, mi vei apiang te chuan an lu thingin, Ehei! Nang Pathian biak inthiat a ni thum a sa leh tu, intidam la, kraws ata kha lo chhuk ta che, tiin an ti el a. Chutiang bawkin puithiam lalte chuan lehkha ziaktute nen anmahni zingah tielin midang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo. Kan hmua kan rin theih nan Krista, Israel lal chu tunah hian kraws ata chu lo chhuk ang hmiang, an ti a. Tin, ama ruala khen ve ve te chuan ani chu an hau a. Tin, Chawfa khun a lo nih chuan Behliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin, Behliang mun hun lai chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, Ngai teh u, Eliza ko a ni, an ti a. Tin, mi pakhat a tlan a, sponge uain thur a chiah khatin tiangah a tar a, a han intir a. Awm rawh se, amah la thla turin Eliza lo kal emaw i en ang u, a ti a. Tin, Isua chu aw ring takin a au va, a thlarau a thlah ta a. Tin, Pathian biakin puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Tin, a hmazawna sipai zaho tuding chuan a thlarau chutianga a thlah a hmuh chuan, He mi hi Pathian Fapa ni ngei mai, a ti a. Tin, hmeichhia te pawh hla taka thlirin an awm a, chung zingah chuan Mari Magdalene te, Mari, Jakoba te leh Josea nu te, Salomi te an tel a. Chung chu Galili rama awm laia amah zuia a rawngbâwl sak ṭhin te chu an ni. Hmeichhe dang tam tak Jerusalem khua ama ruala chho ve te chu an tel bawk a. Tin, khua lo tlai lam chuan inrinni a nih avangin chu chu chawlhni hma a ni hi a ni. Josefa, Arimathai khua mi, roreltu zahawm, Pathian ram beisei mi ve bawk chu a lo kal a, huai takin Pilata hnenah a lut a, Isua ruang chu dil ta a. Tichuan, Pilata chuan chutia a thi ta thuai chu mak a ti hle a, sipai zahotu chu kovin a thihna a rei tawh em tih a zawt a. Tin, sipai zahotu ka atanga hriat chuan a ruang chu Josefa hnenah a pe a. Tin, Josefa chuan puanzai sin a lei a, amah chu a la thla a. Puanzai sin chuan a tuam a, thlan, lungker kuakah a zalh a, thlan kawngka ah chuan lung a lum ta a. Tin, Mari Magdalene leh Josea nu Mari chuan an zalhna chu an hmu reng a. Bung sawmparukna, Tin, chawlhni chu lo ral chuan Mari Magdalene te, Mari, Jakoba nu te, Salomi te chuan amah hnawih tura an va kal theih nan englo rimtui an lei a. Tin, ni sarih ni hmasa berah zing takah ni chhuah hnuin thlan chu an va thleng a. Tin, thlan kawngka ta lung chu tuin nge min lum sawn sak ang aw an tih lai mekin an han dak a, lung chu lum sawn sain an hmu ta a, a lian hle si a. Tin, thlan chhungah chuan an lut a, tlangval pakhat puan var sin ding lampanga thu an hmu a, an mangang ta a. Tichuan ani chuan an hnenah, Mangang suh u, Isua, Nazareth mi an khen beh kha in zawng a ni awm a, a tho leh ta, heta awm tawh lo. Ente u an zalna hi. Nimahsela kal ula a zirtir te leh Petera hnenah chuan, Galili ramah in hmaah kal dawn a, in hnenah a sawi ang ngei khan chutah chuan in hmu ang, tiin hrilh rawh u, a ti a. Tichuan an lo khur a, an lo mang an tak avangin an chhuak a, thlan atang chuan an tlan ta vang vang a, an hlo avangin tuma hnenah engmah an sawi lo. Tin, ni sarih ni hmasa ber zinga a thawh leh chuan Mari Magdalene a kaw chhunga ta ramhuai pasarih a hnawh chhuah a hnenah khan a inlar hmasa ber a. Tin ani chu Isua awmpui thinte hnenah a va kal a, mithi ngaia an tap lai chu a hrilh ta a. Nimahsela anni chuan a nung leh a, hmuh pawh a hmu tih an hre na a, an awih si lo. Tin, chumi hnuah chuan an zinga mi pahnih ram lam pana an kal laiin hmel dang lampuiin an hnenah a inlar leh a. Tin, anni chuan zirtir dangte an va hrilh a, anni thu pawh chu an awih chuang lo. Tin, chumi hnu lehah chuan chaw an kil laiin 11 te hnen ngeiah a inlar a. A thawh leh hnua a hmutute thu chu an awih loh avangin an rin loh leh an thinlung sak kawngah chuan a zilh hau ta a. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuai ten hnawt chhuak ang a, tawng thar tein an tawng ang a, rul te kutin an la ang a, Thihna tur eng pawh in mah sela engmah an ti lo vang a, damlo te chungah an kut an nghat anga an dam zel ang, a ti a. Chutichuan Lal Isua chu an hnena thu a sawi zawh chuan vana hruai chhovin a awm a, Pathian ding lamah a han thu ta a. Tichuan anni chu an kal chhuak a, ram tinah thu an hril ta a. Lalpan anmahni a thawhpui a, A zuitu chhinchhiahna te chuan thu chu a ti nghet zel a. Amen.